Genesis bungsomni paruk Isaka Gerar Rama Akhosa tin chumi Rama chuan Abrahama damlaya chamlo tlanasazok masazok ti lokha chamlo tlali a ti chuan Isaka chu Philistine holal Abimelech nena Gerar khwa a azukala tin lalpa chuan anena aron inlara ai gupta Rama chuan zukal su ram ka hriat tura chi chuan omro he ramah hian omri la ti chuan I hnena ka omanga mal ka sawm dawn chinia he ram zawng hi nangmah le I thla te pe in ipa Abraham hnena chia ka cham kha ka ti nget dawn ani tin van arsi zatin I thla te chu ka ti pung anga heng ram zawng hi I thla te kala pe bawkang tin I thla chuan khawvela chitin an na thawvengang Abraham chu ka thu a oya ka thu shilh te ka thu pek te ka thu ruat te ka dan te pawh a zawm awang khan a ti a ti chuan Isaka chuan Gerar khwa ah chuan awmhun a khuar ta a tin chumi khwa mi te chuan a nupui chanchin an zawt a tin ani chuan kafarnu ani a ti a hmel a that awangin he khwa mi te hian rebecca awangin mi that dah nge a ti in ka nupui ani a ti ngam lo ani tin ti hi ani a chutah chuan rei tak a awm hnu in Philistine holal Abimelech chuan tukverh atangin a han thlir a tin ngaite Isaka chuan a nupui Rebecca chaih lai a han hmu a ti chuan Abimelech an Isaka chu a kawm a ngaite I nupui anih nge hi le enge ti nge kafarnu ani I tih mai le a ti a tin Isaka chuan a hnena ama awangin ka thi dah ange ka ti awang ani a ti a tin Abimelech chuan kan chunga I thil ti hi eng ti zia nge ni le mi te zinga mi tu pawh hian I nupui hi an lo mutpui mai thei a sin ti chuan kan chungah hian thiam lo na I rawn thlen tir ani dawn a ti a tin Abimelech a bik a chuan tu pawh he mi hi emaw a nupui hi emaw khawih a piang chu ti I lum nge tur ani ti in mi zawng chu thu a pe a tin Isaka chuan chumi ramah chuan buh a ching ve a chumi kum chuan a lehza a hmu a lalpan mal a sawm bawk a ti chuan ani chu a lo ropui ta hle a nasa taka mi ropui lo ni khawpin a lo lian ta tultul a Biram rual te le bawng rual te a nei a chung te tam tak a nei bawk a ti chuan Philistine ho chuan an it sik ta a tin apa Abraham a dam laia apa chiahluah ten tui chhun chhuah a an laih zawng te chu Philistine ho te an hnawh a liin an lo ti khat ta vek mai a tin Abimelech chuan Isaka hnena ka hnena ta kal bo deuh rawh ke a in I chak zawk sia a ti a ti chuan Isaka chu chutah chu a chhuak a Gerar ruamah chuan a buan a zar a chutah chuan awmhmun a khuar ta a tin Isaka chuan apa Abraham a dam laia an tui chhun chhuah laih te chu a lai le a Abraham a thih hnu khan Philistine ho chuan an lo hnawh khat vek tawh si a tin apa in a hming a lo vuah ang zel khan a hming a vuah hlawm a tin Isaka chiahluah ten ruamah chuan an lai a chutah chuan tui chhun chhuah hna ni an hmu ta hlawm a ti chuan Gerar khwa a ran pu ti chuan tui hi kan ta ani ti in Isaka ran pu te nen chuan an in hnial a ti chuan amah nen an in hnial awangin tui chhun chhuah hmingah chuan Esek a vuah ta a tin tui chhun chhuah dang an lai le a chumi pawh chu chhuh tumin an in hnial le a ti chuan a hmingah chuan Sitna a vuah le a tin chutah chu a in sawn a tui chhun chhuah dang a lai le a chu chhuh tumin an in hnial ta lova ti chuan tunah chung lalpan hmun zau tak min siam sak ta a he ramah hian chi tam tak kan thlah tawh ang ti in a hmingah chuan Rehoboth a vuah ta a tin chuta tang chuan Beersheba a han chho a chu mi zan nge chuan lalpa chu a hnena a rawn in lar a ke hi ipa Abraham a pathian chu kani
lau su ine na ka omalom mal ka so mang chia ka chia lo Abraham awangin i thla te chu kala ti bungdo na sin a ti a tin chuta chuan mai chama siama lalpa ming chu alama chuta chuan a puanin a zar boka tin isaka chia lo te chuan chuta chuan tuichhun chuan lai le a isaka li Abimelek a inbiak remna tin Gerar khua atangin Abimelek chu a thian a hu zatha nen a sipai pawl ho tur Phicol a nen a hnena an kala tin isaka chuan an hnena mi hua a in hnena ta mi kal bo tir si a ingwangin nge ka hnena in lo kal le a ti a tin ani chuan lalpa chu in hnena awm tih chiang takin kan hria a ti chuan ipui kan khawih ngai lo ang le thil tha chauh lo chu i chungah engmah reng kan ti lo a tlang taka kan kal bo tir ta se ang khan ke ni pawh kan chhiat na tur reng in tih lo na turin kan kara ke ni le nangma kar ngeiah hian chi cham na lo awm tawh sila i hnenah thum in thlun tir rawh kan ti tunah chuan nangzong lalpa mal sawm dungtu i nih tawh hi a ti a tin ani chuan an tan ruai a ṭhehzaka tichuan an in in ta a tin zinglamah chuan zing taka an thawp a chhia an cham tawn a tin isakan an ni chu a kal tir a tichuan an hnen atang chuan tlang takin an chhuak ta a tin heti hi ni a chumi ni vek chuan isaka chia lo tichuan chu an lo kala an thui chun chhuah laih chanchin a rawn hrila a hnenah tui kan hmu ta an ti a tichuan tui chun chhuah chu Siba a chu wangin chu mi khawming chu tun thleng in bir Seba ani alani a Esavan namdang mi nupui a nei tin Esava chu kumsawmli mi ani in hit mi Beriah vanu Judithi le hit mi Elona vanu Basemathi nupui a nei a chungte chu Isaka le Rebekah tu thinum tir theitu te an ni a Genesis mungsom ni pasari na Isakan Jacob amala som tin heti hi ni a Isaka chu alo tarta a khomu theilo khopa amit alo thim hnu chuan afapa upazok Esava chu akova anena ka fapa a ti a tin ani chuan anena heta hi ka om a ti a tin ani chuan ngai te katar to em a ka thi ni tur ka shesi lova chuti chuan tuna hian khongai takin i hriam hrei i thal bawm le i thal ngul ka kengla varam chhuakla sakhi mi baka sakro tin ka thi ma amal ka som sak na tur che in ka du zawng takin chame tui taka mi siam sakla ka ei turin ka hnenah run na ro a ti a tin Isaka na fapa Esava a biak lai chu Rebekah chuan a lo hria a tin Esava chu sakhi kapak ron hawn turin ramah chuan a kal ta a tin Rebekah chuan a fapa Jacob a hnenah ngai te ipa chuan i u Esava hnenah sakhi mi ron lakla ka ei a ka thi ma in lalpa hma amal ka som sak na tur che in chawhmeh tui tak mi siam rawh ti a asoi ka hria chuti chuan ka fapa tunah hian thu ka pek ang zelin ka thu zawm ang che ranrual zingah va kal la chutata chu kel no pahnih tha tak mi va lak rawh tichuan chu mi chu a duh zawng takin ipa tan chawhmeh tui tak ka lo siam ange tin a thi ma amal a som sak na tur che in a ei turin ipa hnenah i va kal pui tur ani ti in a soya tin Jacob a chuan a nu Rebekah hnenah ngai te ka u Esava chu mi hmul tak ani a ke zawng mi mam tak ka ni si a ka pa chuan mi lo dap vel ma na tichuan ama ngai in bumtu ang ka lo ni anga mal sawm a hnekin an chia in don tir mai ka ni anga sin a ti a tin anu chuan a hnenah ka fapa i an che don tur chu ka chungah awm rawh se ka thu zawm la mi va lak mai rawh a ti a tin a kala a va la a anu hnenah a ron kal pui a tichuan anu chuan a pa a duh zawng takin chawhmeh tui taka a siam a tin
Rebecca chuan a fapa upazuk esawa sit ven thatak ina atne na chu ala a fapa no pangzok Jacob chu a thuama tin ke no vun te po chu akuta le angong mamlaya chuan a bel boka tin chakme tui tak le chang asiam te chu Jacob a fapa Jacob kuta a pe a tin ani chuan a pa nen chu a pa nen a kala kapa atia tin ani chuan heta hi ka ka fapa tu zo nge ni atia tin Jacob chuan a pa nen I fapa upazok esawa kani mitir ang khan ka ti zauta khongai takin tholamal mi som sak turin thu chula ka sakhi sa hi ero le adia tin isaka chuan a fapa nena ka fapa intizia nge I boron muma le te thut vele adia tin ani chuan lelpa I pathian chuan mi hlot linti rawang ani adia tin isaka chuan Jacob nena ka fapa khongai takin lo nai te khai glo da vel te ang che ka fapa esawa ini na me mo emo adia tin Jacob chuan a pa isaka chu awanaya tin ani chuan lo da vela a o chu Jacob o ani sia a kut ero chu esawa kut ani si adia ti chuan a o esawa kut angin a kut amul awangin ama chu alo shelowa chu ti chuan mal a som ta a tin ka fapa esawa nge ini mo atia tin ani chuan ni e atia tin ani chuan mi han lak nai ro ti chuan mal ka som sakang che mal ka som sak na tur chi in ka fapa sakhi sa chu kalo e nge atia tin aron la naya e ta a wain po alak saka a in boka tin apa isaka chuan anena ka fapa lo naila mi fo pro atia tin awanaya a fo pa tin ani chuan a silven rim chu a hria a mal som saka ngai te ka fapa rim hilal pa mal som ram rim ang ani ti chuan pathianin vandai phim le chat na le bu tam tak le wain tam tak pe chero se nam shang shang ten irong bol se la chi shang shang ten chi bai buk chero se I u nau chunga lala umlangin inu fa ten chi bai buk chero se an chelo to piang che chu an chelo inom se la mal som tu che chu mal som inom ro se atia esawan isaka mal som na adil tin heti hi ni a isakan Jacob mal som zo ve le Jacob chu apa isaka ne na ta achuak man chawa wa a u esawa chu apa asapel alo ho nga tin ani chuan chome tui taka asiama apa ne na aron la albe a tin apa ne na chuan kapa thola mal mi som sak turin I fapa sakhi sa hi ero le adia tin apa isaka chuan ne na tunge ini adia tin ani chuan I fapa upazok esawa kani adia ti chuan isaka chuan nasa takin ti chuan isaka chu nasa takin a khur chiama sakhi ka pakatne na asarun la a alo thlen ma a ka e zo beka malka som ta ka khatunge ni le ati ani ama chu mal somina to tho wang atia esawa chuan a pa tu soi chu a hriatin nasa tak le lung che takin a chapta ro ya apa ne na chuan o ka pa ke hi ke po himal mi som velul ro atia tin ani chuan inau chuan miron buma imal som chu alak sakta che ani atia tin ani chuan aminga Jacob an wa dik hlelovem ni hei voi ni mi lanta khi ka fatir ni na chu milak saka tin ngai te tu na hian kamal som na milak sak le ta khi atia tin ama vekin mal som na milan zo sak ve lom ni atia tin isaka chuan a changa esawa ne na ngai te ama chu ilala ka siama a u nau te zong zong po a chia lo tan ka pe veka bu le wainin ka chom tamuka ka fapa nangatan enge ka ti sakang chile atia tin esawa chuan a pa ne na ka pa mal som na pakhat chawem ni nei o ka pa ke hi ke po hi mal mi som ve lul ro atia tin esawa chu ring takin a chapta a tin apa isaka chuan a changa ane na ngai te I om na tur le chu le that na lata le chunglam ata vandai phim lata
ani a umdawni I khandeinani I nundawni I naurongpo I bawldawni tin heti hi ani anga I tal chhuat hunah chuan a ngawngkawl chu I ngawng a ta I thingtha dawh ang a ti a tin a pa hi mal a sawm sakna awangin esava chuan Jacob chu a hawta a tin esava chuan a rilru in ka pa sun ni tur chu a hnai tawh a chumi hnuah chuan ka nau Jacob chu ka that mai ang a ti a tin a fapa upa zawk esava thusawi chu Rebekhi an hrilh a tichuan mi a tir a a fapa naupang zawk Jacob chu a kova a hnenah ngaite I u esava chuan I chungchang thu ah nangmah tih hlum tumin a in hnem ani chuti chuan ka fapa tunah ka thu hi awiro thola haran khua a ka nu tra labana hnenah tlan borawh I u thin rimna hi a reh hma lo chuan a hnenah ni engemaw zat laiva awm rih rawh I u thin urna hi I chungah a reh a a chungah I thil tih hi a theih ngilh hunah chuan mi ka tir anga chutata chu ka rawn hruai chhuah tir ang che eng atan nge ni nikhatah in pahnih in ka chan ang cheuh a ti a Isaachan labana hnenah Jacob a tir tin Rebekah chuan Isaac hnenah he tha fanu te awang hian nun hi ka ning em ei Jacob a hian he miram nula heng ang he tha fanu te ho zinga mi hi nupui a neih ve lek phei chuan ka tan nun hi eng nge sawtang a ti a Genesis bungsom hi pariat tichuan Isaac chuan Jacob chu a kova malla sawma thu a pe bawk a a hnenah Kanaan ram nula ho te zinga mi hi nupui a I nei tur ani lo thola padan aram rama inu pa Bethuel a ina kalla chutami chu inu nutra labana nu te zinga mi nupui a va nei rawh tin Pathian engkim ti the chuan mal sawm che in nam hrang hrang tam tak I lo nih theih nan chi tam tak thlah tur tir che in tipung chirawh se I mikhual na ram Pathian in Abraham a pek hi I luah nan Abraham a mal sawm chu don tir bawk chirawh se nang le I thlah te pawh a ti a tin Isaac chuan Jacob chu a kal bo tir a tin padan aram rama Jacob le Esava nu Rebekah nutra suri mi Bethuel a fapa labana hnenah chuan a kal ta a Esava nupui dang a nei tin Esava chuan Isaacan Jacob chu malla sawma a nupui nei turin padan aram rama a kal bo tir ti le malla sawm laia Kanaan ram nula ho zinga mi hi nupui a I nei tur ani lo ti in thu a pe ti le Jacob an anu le a pa thu awiin padan aram rama a kal ti ka a hria a tin Esava chuan Kanaan ram nula te chuan a pa Isaac lung an ti awi lo ti a hriata a tichuan Esava chu Ismael a hnenah a va kala Abraham a fapa Ismael a fanu Mahalathi Neboi a tha far nu le a nupui tan a nupui neih san te baka a va neih belh chhah le a Bethel hmunah Jacob an mumang a nei tin Jacob chu Beerseba atangin a chhuak a Haran khua lama pan ta a tin khawi hmun emaw a han thleng chauh a ni a tlak tawh awangin chutah chuan a riak ta a tin chumi hmuna lung pakhat chu a la a a lukham ah a dah a chumi hmunah chuan muhil turin a muta a tin mumang a nei a ngaite lei chungah hian leihlawn a lo in dawh a chhip chuan van a thleng a tin ngaite a chungah chuan Pathian van tirko te an chhawin an chhuk a tin ngaite a chhip ah chuan nalpa a ding a ke hi lalpa I pu Abraham a Pathian le Isaac a Pathian chu ka ni I bunna le lekha nang le I thlah te kala pe ang cheuh tin I thlah te chu le a vaivut zatin an awm anga tlang lamah te thlang lamah te chhak lamah te mar lamah te chhim lamah te I darh zawang tin nangmah le I thlah ah chuan khawvel a hnam tin reng an la thawveng ang tin ngaite I hnenah ka awm a
ikalna apia nga kabeng zelang chia herama hian ka hruai kir liang che I hne na ka sawi hi ka ti ma lo chuan ka thlah thlam dawn lo che ani a ti a tin Jacob chu amu hila a han hara tin he hmunah hian lalpa chu a ngei mai ka lo hre si lova a ti a tichuan a hlawa he hmun hi ava lo em hei hi hmun dang ani lo hi Pathian in a lo nih hi le hei hi van kawngka a lo nih hi a ti a tin Jacob chuan ching taka a thowa lukhama a dah chu a la a lungphun atan a phun a a chhipah chuan sahriat ka lei a tin chu mi hmun hmingah chuan Bethel a vua a khawming erawh chu a tirah chuan Luz ani tin Jacob chuan ka pa ina thlam aw taka ka hawn lehna turin Pathian ka hnen a awm a he ka kalna kawng ah hian mi ve na eitur chang leh sintur zilh ve mi pek dawn chuan lalpa chu ka Pathian ani ang he lungphun atana ka phun pawh hi Pathian in ani ang tin I mi pek tur zawng ngah chuan sawma pakhat chu ka pe nge ang che ti in thu a tiam ta a Genesis pungsawm 2 pakua Jacob an labana ina thleng chumi hnuah chuan Jacob chu a kal ta zela khutchak fate ram chu a thleng ta a tin a han ena ngaite phawlah chuan tuichhun chhuah a lo awm ta a a kiangah chuan biram rual thum hi an awm reng bawk a chumi tuichhun chhuah a tah chu biram rual te chu tui an in tir ta ani tuichhun chhuah kawngka a lungawm chu a lian hle a tin chutah chuan biram rual zawng an kal khawm thin a tin tuichhun chhuah kawngka a ta lung chu a lum sawn a biram te chu tui a in tir a lui chu tuichhun chhuah kawngka a awmna pangngai chuan a kal leh a dah leh thin a tin Jacob chuan a hnenah ka unau te khawilam a mi nge in nih a ti a tin ani chuan haran khua a mi kan ni an ti a tin ani chuan an hnenah Nahora fapa Labana in hria em a ti a tin an ni chuan hria an ti a tin ani chuan an hnenah a damlai em ni a ti a tin ani chuan damlai ri ente a fanur a kili pawh biram hruaia a lo kal saw a ti a tichuan ani chuan ngaite ni a la sak hle a ran hruai khawm pawh a la hun hek lo biram te hi tui in tir ula vathlar a ukhai a ti a tin ani chuan kan thei lovang biram rual zawng an kal khawm a tuichhun chhuah kawngah tuichhun chhuah kawngka a ta lung hi a lum sawn hmalo chuan chumi hnuah chuan biram te chu tui kan in tir thin ani a ti a tin an mahni a la biak lai chuan Rakili chu a pa biram te hruaiin a lo thleng ta a ani chuan a veng thin ani tin heti hi ani a Jacob chuan anu nuṭa Labana fanu Rakili le anu nuṭa Labana biram rual chu a hmuh chuan Jacob chuan a va hnei a tuichhun chhuah kawngka a ta lung chu a lum sawn a anu nuṭa biram te chu tui a in tir ta a tin Jacob chuan Rakili chu a fawp a ring takin a ṭap ta a tin Jacob chuan a pa tupa ani le Rebecca fapa ani le Rakili chu a hrilh a
tichuan Rakili chuan chu atlana apa abashil ta a tin heti hi ani a lamana chuan a farnu a fapa Jacob a chanchin chu a hriat ve le a hmuak turin atlana a poma a fopa a ina a hruai ta a tin Jacob a chuan chung thu zong zong chu lamana chu a hrila lamana chuan an hnena ka tisen puite inni chu le ati a tin thlakhat an hnena a awm ta a Rakili le ai dan lamana hnena Jacob a in hlawfa tin lamana chuan Jacob a hnena ka tupa ini awangin a thlonin ka rong I bawr tur rem ni enge I hloang mi hrilh te khai ati a tin lamana chuan a fanu pahnih a nei a upa zawk ming chu le ai ani a nupang zawk ming chu Rakili ani tin le ai mit chu a pawl a Rakili erawh chu mi ti tuai tha tak ani a mel pawh a tha hle a tin Jacob a chuan Rakili chu a hmangai a tichuan a fanu naupang zawk Rakili nei turin kum sarih I rawng ka bawl sak ang che ati a tin lamana chuan ani chu midang ka pek lai chuan ka pek che a tha zawk ang chu ka hnenah awm reng mai rawh ati a tichuan Jacob a chuan Rakili nei tur chuan kum sarih chu kawng a rawng a bawl ta a nimah sela a hmangaih hle awangin ni reilo te ang chapin a hria a tin Jacob a chuan lamana hnenah ka pawl theihna turin ka nupui chu mi pet rawh le ka hun a kiam tawh si a ati a tin chuan lamana chuan chu mi khua a mi zawng zawng chu a khawm veka ruai a ṭhi a tin heti hi ani a ka thim hlimah chuan a fanu le ai chu a hruai a Jacob a hnenah a hruai lut a tin ani chuan a lo pawl a tin lamana chuan a bawihnu zilpai chu a fanu le ai hnenah a bawihnu atan a pe a tin heti hi ani a jing a lo nih chuan ngaite le ai a lo ni ta a tichuan Jacob an lamana hnenah ka chunga I thil ti hi engtiziah nge ni le Rakili nei turin I rawng ka bawl lo vem ni engwangin nge mi bum mai le ati a tin lamana chuan kan ramah hian chutianga fau hmaa a naupang zawk te kal tir chu dan ani lo sin he mi ni sarih hi tling tla rih la tichuan kum sarih dang ka rong I bawl ve tur aia chuan midang pawh chu kan be ang che ati a tichuan Jacob a chuan chutiangin ati a ani sarih chu a tling tla a tichuan a fanu Rakili chu a nau puitu a nupuiah a pe a tin lamana chuan a bawihnu bil ai chu a fanu Rakili hnenah a bawihnu atan a pe a tin Rakili chu a pawl a le ai chuan Rakili chu a hmangaih zawk bawk a lamana rawng chu kum sarih dang a bawl le ta a Jacob a fate tin lalpa chuan le ai chu hruaiin a awm ta ti a hria a tichuan a chhul a hawn sak a Rakili erawh chu a ching a tin le ai chu a rai a fapa a hring a a hmingah chuan Reuben a sa a lalpa chuan
kashi zia amu awang ani hi tuna zong ka pasalin mimangai to ang atia tin arai le a fapa hring le a lelpa chuan huatin ka ti a hriat awangin hei pawh hi mipe ani hi atia tichuan a hmingah chuan sinbawana a sa a tin arai le a fapa hming a fapa a hring le a tunah zet chuan fapa pathum ka hrin sak tak awangin ka pasalin min zawm tawh ang atia chuvangin a hmingah chuan levia a sa a tin arai le a fapa a hring le a tin tumtumami chuan lelpa ka fakang atia chuvangin a hmingah chuan juda a sa a tin fa a hrin sak le tari lova.